Mizoram mipui zong te Art and Culture Department mingin chibai kan bu ka cheu India Zalenna champha voi somsari pasari na lo thlen hian sarkar lai pui chuan India ram chunga in zonga India Hnam Puanzar zar le tura min ngen angin Mizoram sarkar po in mipuite thlop na nen ropuizia taka he hun hi man atumani Art and Culture Department chuan August ni sawm pani hian Tiranga yatra Zalenna kawngzawh a huaihawt dona heta hian zirlai no pangle mipuiten chan mari le sikul pui kon in kara India flag nen kawngzawh Vanapa Hall-ah anin tok kho manga heta hian Tiranga pledge Zalenna thutiam lawmna neih ani ang atuk August ni sawm pathuma mipui adu apiang ten chim theih turin Tiranga Concert Vanapa Hall-ah neih ani anga sarkar pi sa le hmun poimo laya te Tiranga canvas hranga Tiranga emoje hin ti zia na turte chhawpchhuah ani bokanga heta hian mipuiten tlom ngai min zia sak cheu turin kan ngen boka hesti Tiranga canvas hi Independence Day nia Red Fort ta tar chhuatum ani August ni sawm pathum achanga ni sawm panga chunga India Hnam Puanzar zar tur hi Art and Culture Department Office le aizol khawpui hmun hrangah te man taka le turin chhawpchhuah ani bokang District khawpui hrangah Deputy Commissioners te kaihhruaiin in Tiranga yatra Zalenna kawngzawh neih ani anga kan Ram Zalenna hlutzia le ropuizia kan hriat pui ani ti lantir nan chhung tin ten India Hnam Puanzar hi he hun bituk chung hian lo zar vek tur le hranga Tiranga program hrang Mizoram sarkar na huaihawt te mizo tlom ngai na ril rupuizia tlom ngaya min choi om cheu turin kan in sawmin kan in ngen ani e kalome Jai Hind